Awle, thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuanin hei news hriat nuam tak a ni ve tlat mai a, hei chu Reiek lampang chanchin thar a ni a, Ailawng khawtlang hruaitute khanin Ailawng khua atanga Reiek kalna kawng nuam tak mai an lo siam zo ruih tawh mai a ni. Hei enge chhan kan tih chuan tun hma zawng zawngin Reiek atangin khualzin te helai khawtual mi kan tih te pawn kal a ni, tual chhung mi kan tih te amaherawh chu Reiek khawtlang hotute khan enge kal man up down in sangkhat chaw a ngai, mahni motor ken chhoh kan phal lo an lo ti bur mai a, khami vang kha a ni a. Hei an ti tha tak zet a, mi tam tak an kal nasa tawh a ni Ailawng ina hemi kawng an an siamah hian mi tam tak an kal mek a ni. Chuan Ailawng lampang ina an siamah hian kal man luh man chaw a ngai lo an ti leh nghal a ni a, chuvang chuanin thil tha tak a ni a, engpawh ni se. Umm kan ngaithla nghal dawn a ni. Le hei tunah hian Reiek tlangah kan awm mek a, tunlai hian Reiek hemi panna kawng chungchang hi sawi a hlawh viau mai a, helai hi he lam hi tian chhuk a vei lam hi Reiek lam atanga tlang a rawn chhuah chhohna lam kha a ni a, hei scooty te pawh a awm. Tah hian pick up te leh two wheeler khatiang hman tur kha a awm a helam atang hian a kal thei a tun hnaiah ti hian Ailawng lam atang hian Ailawng hian an ram chhung atangin tlang panna tur kawng a rawn siam chho ve a amaherawhchu Ailawng lamah hi chuan kal man emaw service emaw khatiang kha an siam dawn lo va khulai ta tang hian la lang pha lo deuh a khulai tang khuanin ahh motor park na parking lot ah fel fai tak siam a chutah chuan lirthei keng te dah tir vek a a bak chu ke a kal chhoh turin. Khawtlang hruaitute Ailawng khawtlangin ruahmanna an siam a. Aw tuna Ailawng khawtlang hruaitutena hma rawn lakna hi Reiek lampang te engtin emaw ni enge va elna emaw va erna emaw rilru chhia kha a tel lo tih kha ka hriat a pawimawh a. Mipui tam tak te thawm an phun thawm kan ti dawn nge an rilruna thawm an lo hriat avanga hma rawn la mai an ni e tih lai kha chu kan pawm tlan vek a ngai a ni. Chuan tikhanin a video te pawh a lo a rawn viral nasa viau mai a ni a, mi pakhat tan kal lam leh haw lampang sangkhat chawi ngai ti bur mai kha a ni a, kha kha a na a ni tih kha mi mi tam zawkin a a nau hla a ni. Chuvang chuan Ailawng khawtlang hruaitu te an ti ropui khawp mai a, reiek kal chak a hau tak em mai tih a hmun danga kal tum ang chi te kha Ailawng atangin a thlawnin a kal thei a ni tih kha hei thu lawmawm tak hmuh tur a awm hi. Mizo nih a nuam leh ta veng veng hle mai, eng pawh ni se kan thlir zel ang. Chu chu kan ti lang ve zawk duh ni. Tah hian ti hian hei JCB tlang panna kha an laih chhoh tir ve a Ailawng lam hian. A tlang to lawt phei kha chu khitah ta tang hian a lang pha lo a ni. Ti hian kawng a awm chhuk a, heng lai hi chu motor kal an phal chuang lo Ailawng khawtlang hian. Ti hian a kan chhuk thlanga khu lai deuh ah khuan hmun zawl deuh a awm a chu chu parking lot atan parking area atan khan siam an tum a ah thing ti chhe miah lovin tlem a hmun zawl deuh han siam a tah chuan mahni lirthei keng duh zawng zawng pawh kha Ailawng khaw chhung atangin a tlan luh chhoh theih dawn a. Amaherawh chuan lirthei te kha khulaia parking an siamah khan dah vek a tul dawn thung a ta tang chuan ke in an kal chho a tul dawn a ni heng lai hi Ailawng ram lam atanga tlang luh chhoh theihna a nia tun hmain a kawng tum a ni a ih a hnum lo va a fai tha tawk lo va amaherawh chu hei tunah chuan tiang kawng a panna nuam zawk Ailawng lam atang pawn a awm ta a tihian Ailawng khawtlang hian anmahni ram chhung lam atangin kal dan kha ngaihtuahna han siam ve a ni. An ti tha khawp mai thawk ropui khawp mai Ailawng khawtlang hruaitu te eee Mizo thalai te rilru na kha an en liam thei lo a ni tih kha chiang a ni. Minute nga kal pawh a ni awm lo ve. Tunah hian Ailawng khawtlang hruaitute an ni a an kawng siam thar te enin parking area siamna hmun hma tur te an enfiah a ni. Aw tun issue ah hianin Reiek khawtlang tan chuan channa ropui tak tih loh theih a nih lohna lai a awm a, chhan chu khualzin maw hetah tourist kan tih mai piah lamah Mizo leh Mizo ah te pawh a ni a, state dang khaw dang thingtlang khua atang te a tlawh duh Tlawh reng hi an awm ve reng a ni. Chuvang chuan khang ho ina Reiek an va luh chhan, an va luh na ringawt pawh kha Reiek khawtlang tan chuan thil tha ni tawh teh reng nen an rawn ti to thut ah khan khuazin tam tak rilru na a ni. Chuvang chuan Ailawng khawtlang hruaitute an rem hria a, an fak awm tak zet a. Reiek lampang an huat vang leh khatiang kha a ni miah lo. Amaherawhchu thalai Mizo mai piah lamah Reiek tlang Hlutna, mi tam takin an ngaihlu a, an kal chak a ni tih kha an hria a, chuvang chuan hma rawn la a ni a, an ti ropui hle a ni. Chuan hetiang thil hi Mizo zingah hian awm chho tial tial se, ah eng nge luhman emaw umm kal thei loh la kan kal chak na si, kan kal chak ah na hmun hlu ang chi ah khan kal theih dan, man chawi si lo a kal theih dan dap pawl, tlawmngai pawl, entawn tlak pawl kan tih ang chi hi. Rawn awm chho nuk teh u tih kha ka rawn zep leh lawk a ni. Tiang Ailawng khawtlang hruaitute hian parking lot siamna tur hmun hma te an han en a khu khulai pick up dinna khulai velah khuan motor park na an siam dawn a mahni lirthei keng te pawhin khulai khuan dah vek a tul dawn a hemi chin bak hi chu lirthei tlan luh a remchang dawn lo a ni helaiah hian hei hmun awl deuh a lo awm a helai hi motor park theih turin ah han siam rual rem deuh te an tum a tihian hei helam leh. He lamah hian hian Ailawng khawtlang hruaitute vawiinah an han en dik vel a ni heng laia motor park na siam theih dan tur te ta tang hi chuan mahni motor keng te pawhin dah vek a ngai dawn a helai hian ke in kal chhoh a tul dawn a minute. Nga kal pawh a ni awm lo ve. Leh tlang tawh lawt kha chu khi lai deuh khi a ni lang pha lo. Ailawng lam atanga kal hian a hnuk a hnai khawp mai hei Zongo pawh a la awm tha a chhura rual thing hei Zongo phei saw chuan kal ngai lo chu an bo ngei ngei ang tih tur ang a ni a la chhah tha khawp mai thlalak pawh hei a lang hlei thei lo. Tiang kawng an nawr tlang ve hlawt a nia. Khulai deuhah khuan V_L_D_C hmalakna in pasal tha khuang chera leh pasal tha ngur bawnga park an siam a bul an tan chho bawk a. Tah hian ei rawngbawlna te a duh tan riah theihna te pawh a awm a ni. Eh remchang dawn khawp mai remchang dawn khawp mai Kinah kan rawn ti lang a. Umm han kal chur chur teh u tih kha umm ka rawn sawi leh e nawm hmel hle mai a hei a thil thar kawng thar ni bawk thil thar ni bawk a nia Heng lai hi a ropui a ni ropui a ni. Paking zawl an ti a tiang helai hian kawng leh ek tlang pawhna kha ti hian a kal chho va heng lai vel hi Ailawng khawtlangin pasal tha. Khuangchera leh Ngurbawnga park an ti a tihian hma an la a park ah an siam bul an tan chho a ni saw lai deuh ah sawn in te an siam a camera hi a lang fiah lutuk lo maithei phone a an lak nawk nawk a nia. Tah khian a riah theih a a duh tan tian thing ding thelh thiau hnuaiah hian ah riahna tur te eirawng han bawl mai theihna tur te pawh kha a awm a helai inah hian tia thian ho te pawhin han kem a lei han chhem theihna te. Umm a nuam khawp mai dai huai huai mai heng lai chu a thelh nuam. Duhthusam erawh chuan ah a la hnum lutuk lo va helaiah hian a hnuaiah hian inthiarna te a awm a tui. Tian kawng sirah chawlhbuk nuam deuh mai hei lo awm bawk a khulai khuan khu chawlhna tah te pawh khuan a riah theih a ni tent te pawh hei heng lai zawlah te hian. Han kai a riah theih tur khan ngaw hnuaiah a hnuaiah khuan rawngbawl theihna te pawh a awm. Eh engpawh ni se rei ek kal chak a to em mai kan tlin lo a ni e ti a lungai taka haw te kha Ailawng atangin hei nuam takin kal thei reng mai a ni Ailawng Ailawng khawtlang hruaitu ten fakawm khawp mai a han kal chur chur teh u mi tam tak an kal mek a nia tikhan ah an bike in car in pick up in an tlan chho a motor an dah a chhip an awm mai a ni a rawn chhuk thla a zanga zanga sangkhat chawi ngai lovin an va han ti tha em engpawh ni se Ailawng khawtlang hruaitu te in ti tha hle mai lo kal chur chur ang che u tih kha ka rawn sawi lai a ni e.